Missionary na hmuna vai bialnu rawngbawlna lam tuipui em em ka ni a, ka hmachhawp tih tur awm apiang hlen ngei ngei duh mi ka ni. Chapo thu suhah hmel leh pumruah pawh vantlang tak ka lo nih ve vangin makpa tana min awt deuh deuh ka hre nual mai. Mahse, Pathian rawngbawlna kha ka tuipuiin missionary a kal kha ka rilru a awm ber. Chutih lai chuan PU zo tawhin BA ka kal chhunzawm ta lo a, ka phak tawk hna ka hmu hlauh bawk nen kum 1995 atangin sawrkar hna ka thawk ve tan a. 1998 ah chuan keimah missionary tura min nawrtu nasa tak a awm thin. Ka hna tha takin ka hlen a, Pathian rawngbawlna tha takin ka hlen bawk a, chu tluka rawngbawlna tha chu a awm chungin ka hre lo. Ngaihzawng bialnu tha tak ka nei bawk. Inneih kan sawi kai ve fo tawh a, inneih ngei pawh kan tum ruh hle. Mahse, ka zan mu te hi mang lamah min ko tun awm thin a, harh hlawl hlawl chang ka nei thin. Samuela naupan lai ang mai khan min kotu chiang thin si a, ka tawngtai leh ringawt thin. Tichuan, hun a lo liam leh hret a, min kotu koh nan a tawlh tawlh bawk si. Kan kohhranah thalai hruaitu leader ka nih lai a ni a, sawrkar hna ka thawk a, bialnu hmeltha leh fel em em ka nei bawk. Chung zawng zawng piah lamah hmeithai chhungkua kan ni a, ka nu kalsan ka la hreh cheu bawk. Min kotu min koh nan a tak em avang leh zan muhil mang lova turtu lian tak ka neih takah chuan ka bialnu ka hmangaih em em hnenah chuan inneih thuai thuai a, missionary a kal ka rawt ta ringawt mai a. A lo duh lo chiang teh sin. Kohna dawn ve miau lo vangin ka hrethiam, ka thinrim lo. Kal luih ka tum miau vanga kan inthen zan kha theihnghilh pawh tum ila ka dam chhungin ka thei dawn chuang lo. A ni reng reng pawh missionary a ka la duh tlat lo kha mak ka la ti thin. Harsa ti tak chungin hun puma rawngbâwl turin ka inbuatsaih ta a. Kohhran lian kan ni lova, lawmman a tam dawn lo. Keimah pawh ka in manage thei kher angem? Chumi piah lamah missionary chenna in te chu a tha lo em em a, silhpawlin a tuam phui mai mai te a ni. Ei leh in lah ni se, thil tui hnai ei tur awm dawn lo chiang sa. Mahse, min kotu duh dan ang ngeiin ka chhuahsan ram lungkham lo tura infuih sauh sauhin Pathian rinchhan tak meuh meuhin ka kal chhuak ta a ni. Ka naupan laia nasa taka min fuih a, rawngbâwl tura min hlan ṭhintu ka nu ngei pawh sawrkar hna bansan meuha kal ka tum chuan a lo lungawi lo nasa khawp mai. Mahse ka kal dawnah meuh kha chuan Faro thinlung tikhawva tinem leh theitu Pathianin a lo hneh leh vek tawh a. Unauah mipa awm chhun leh hnanei awm chhun ka ni a, pa tel lova khawsa kan ni bawk si. Kal ngawt chu harsa ve tak a ni. Ka awmna turah chuan tun hmain missionary nupa an lo awm tawh thin a, malaria tam em avangin an thi tep a, an pa zawk phei chu khawsik sang lutuk avangin thluak lamah buaina a neih phah hial avangin awm reng thei an ni ta si lo va, an hmun ruak awm tur an awm mai lo vangin kum eng emaw zat chu missionary te chenchilh lovin an lo awm tawh nghe nghe. Chanchin min hrilh danah chulai Kristian mi tlem te te pawh darh zo vek tawhin Biakin pawh ran chu dahkhawm nan an hmang tawh a. Biakin chu school atan hman nghal niin naupang atanga pitar putar thlengin ziak leh chhir zir nan an hmang thin a. Mittui nen kan inthlah hnuah ka kalna tur lam panin bus in ka chhuak ta a. Motor thlen theihna chin atangin ke hlirin darkar 14 vel kal ngai la ni. Bawng tawlai lir hman tur kan hmuh hlauh chuan ka van nei ang. Chu pawh kem linga bak a kal thei chuang lo. Tichuan harsa takin ka tum ram ka thleng ta a. Min lo hmuaktu, kem min kal thlenpuitu Naga tlangval missionary chuan zan khat min riahpuiin a tuk zinga let leh nghal a. Ka chenna in tur lah chu luhtir atangin kan rap chim mai ang tih hlauhawm tak a ni. Ka hna hmasa ber chu ka chenna tur thawm that a ni. Mahse, khaw mipuite an lo fel em em a, lo nei ei zawng vek an niin an rethei tlang hle bawk. An hmanraw nei ang ang rawn thawh khawmin Hindu leh Kristian te chuan khawsak naw naw theihna turin min thawm that pui a. Tun hma missionary lo awm tawh te an fel em avangin Sakhaw dang betute pawhin an lo ngainain an lo hotu en hle thin a lo nia. A khawpum chuan in za chuang awr an ni na chungin Mizoram anga bit taka khawsa an ni ve lo thung. An in bulah lei let zau tak neiin in a khat hlawm pharh pharh khawp mai. Ka rin a lut lo va, far bati leh khawnvar tui bati ringin kan khawsa dawn a nih chu. Kristian chu chhungkaw li an vaiin mi 15 lek an lo ni ve a. Biakin lah bawng chu dah nan an lo hman avangin theihtawpin ka tifai a. Chutiang chuan inpuahchah nan kar khat chu ka hmang zo der mai. School an la neih loh vangin ziak leh chhiar zirtir an ngai nasa a. Hindi leh an hnam tawng an hman pawlh a. Hnam hnuai hnung an nih vangin hmasawnna in a kalkan nasa em em bawk. An tawng zir chawp a, ziak leh chhiar la zirtir tur ka nih bawk avangin a hau tak dawn khawp mai. Mut hmunah ka rilru hah lutuk hi ka inlet ka inlet a, vai hmite leh tho sila duhthusamin an tam a, malaria ka veng tih ka hlau ber. Damdawiin panna hla nasa mai si. Sub Centre hnai ber pawh kem sawm chuang a ni. Nat mai mai chi pawh a ni lo. Damdawi pawh ka inkeng lawk nasa reng bawk. Tichuan Pathian khawngaihna zarah an tawng te pawh zawi zawiin ka thiam chho va. An hawrawp te pawh ziak leh chhiar thiam sa te atanga inzir chho zelin kum a liam meuh chuan ziak leh chhiar thiam lo te hnenah zirtirna ka pe thei ta. Ka kal tirh a kg 70 vel ni thin kha kg 60 pawh ka tlin ka ring tawh lo. Ka ngal a fim ral mai a, a theih ang angin an hna ka thawhpui a, Pathian thu kan inhrilh a, inthawiin la ur bawk si. An dam theih loh tawpah min rawn ko va, ka damdawi kawl ang ang te lo pein an dam ve mai zel bawk a. Tum khat pawh ka damdawi kawl a zo vek tawh, min rawn thawn mai tura ka ngaih kha a rawn thleng thei ta reng reng si lo. Kawthalo damdawi mum hnih chiah ka kawl tawh a. Kan pi leh pute ang deuh thovin an pum a nat chuan ramhuaiin a tina ah ngaiin an inthawi a, an dam mai theih loh phei chuan kel thisen ten an inthawi thin a. Chutian beih viau hnuah pawh an nula pumna chu a reh theih loh vangin min rawn ko ta a, damdawi ka nei tawh si lo, engtin nge ka ti ang tiin rilru tawngtaina ka nei zui ve tawp mai a, kawthalo damdawi mum hnih chu ka hum a. Kawng tluanin Pathian hnenah tawngtaiin ka inhlan mawlh mawlh bawk. Mak tak maiin Pathianin hmanrua lo ngahzia a takin a lo lang a. Pumna vial ngawih ngawih kha kawthalo damdawi mum khat ka pek hnu atangin darkar khat a liam ang tia a na zawng zawng a reh thu a rawn sawi ta mai a, ka van lawm tak em. Ni thum chhung ngawt pumnain a tihbuai tawh anih vangin a nu leh pa te an mang ang em em a. Chutia damna chan takah chuan a nu chu Kristiana inpek a duh ta a. A nu chuan a rilruin thu lo tiam a, Ka fanu hi Kristian pa hian a tidam a nih phawt chuan a Pathian biak hi dik a ni ang, chuvangin ka be ve ang a lo ti a ni. A pa erawh paseh hel ve tak a ni a, an khaw VCP ang ve deuh a ni. VC member an nei ve chiah lo nachungin an khaw roreltu an awm ve a, chuta an hotu pa ber chu a ni. A tukah biakinah puitling leh naupang pali panga vel devotion ka hmanpui lai chuan nizan lama Pathianin a tihdam tak te nufa chu an rawn lang ve hlawl mai a. Anni pawh hi school kal reng reng lo an ni. Ziak leh chhiar zir ve a, kan Bible te chu hriatthiam ven chak thu a nu chuan a rawn sawi a. Zan eng tha lo hnuai hmu ka nih vangin an fanu kha ka lo en chiang lem lo va, na tuar vial deuh ngawih ngawih nih vang khan a then ner deuh reng bawk si a, a hmel tha tih ka lo hre lo reng reng. Ka chenna leh an in inkar kha kem chan vel a nih vangin ka hmu ngai lo bawk nen chhun enga ka hmu chiah chu hmel tha hi ka inti khawp a. Ka awmna hi a ram lum chu thuhran a khawro bakah lei let phai a awm kan nih vangin tu tan mah han ngo set set theih na ni miah lo na chungin chu nula chu midang lakah chuan no ve pawl tak a ni. Mizo nula no nalh tak tak te chu tluk dawn miah lo mah se a hmai fang a thain a meng mawi nasa mai si a. A chanchin kan hre zau deuh va, an fanu neih chhun a nih vangin an duat em em a, hna an thawh tir ve ngai lo va, pawn nisa tawrh an phal ngai lo. Inchhung chet erawh a nitin hna a ni a, he khuaah hian a hausa deuh ber an nih vangin leiletah hnathawk an chhawr thin a. Chung ho eitur siam sak chu a hna ber a ni. Pu Silai zawna lehkhabu mi Anita tih kha nalh ka ti em avangin kha nu hming atan khan ka thu ziah hian kan phuah sak teh ang. Anita tiin ka ko dawn a ni. A hming tak chu lamri ka harsa a, in lam thiam ve chuang lovang. A nu nen an rawn kal ni tang chuan ka thinlungah thi thei ta reng reng lo mai a. A nu khan Kristiana inpek a duh thu sawi vangin chawlhnia Kristiana a hmingin ka lawm lut a, tawngtai sakna te ka hman sak. Chutih rualin Pastor in min rawn tlawh ve leh Baptisma te chantirin Kristian ni turin kan nem nghet ta a ni. An fanu neih chhun a ni bawk a, khatian a tuar thi mai tura an ngaih tawh. An sakhawpui thiamte pawhin tih ngaihna an hriat tawh lo. Keini missionary tlawm tak kal tlanga Pathianin a tihdam vang khan a pa Hindu kulh muk lutuk pawhin mithi tho leh ang hialin a chan a, Kristiana an rawn inpeknaah dodalna engmah a nei lo a ni. Tin, kan vanneihpui hle bawk. A nu chuan an khawnu ho ṭhuihhruai tam tak a nei a, chung ho chu ziak leh chhiar zir turin a rawn khuai ve ṭhin a. Keiin Pathian thuhrilhna hun remchangah ka lo hmang a, rei lo teah member pawh sawm laiin kan pun phah nghe nghe a ni. Anitai chu a chang chuan reh vang vang chang a nei a, leilet lama an buai deuh chuan a nu nen an reh leh vung vung ṭhin. Anitai hmelṭhatna chuan min zem â vel vek niin ka hria. Nula sang lam, fit nga leh inchi sarih vela sang, ha ngaihno bei, vun mam tak, hnar ngul sang lian si lo, hmui chhah lam lek lek, mitmeng bial leh mithmul er tan mai ni a. A pian lah mawiin cher ni lovin a inkhai thli thlarh bawk a. Kei chang ka ni lo, a khawlai kal leh a chezia en zui tun tam. A mit maiah min duh vena ka hmuh thin avangin ka duh zir hrilh ka chak thei em em a, blackboard a ka thil ziah lai te hian chiang takin min en reng tih ka mit sirin ka hmu thei thin. Hun remchang hmui la chu ka vei zia ka thiam ang tawkin ka hrilh ngei ngei ang. Pathian khawngaihna zarah ka rawngbawlna pawh tluangin dodaltu ka nei lem lova, bialtu pastor in min ngaihvenin kan mamawh leh tul te min ngaihtuahsak zel bawk a. A bik takin heng laiah hi chuan malaria tam em avangin damdawi mamawhna a sang a, a mi cheng te chuan khawpia doctor ai pawhin min ringin min thlamuanpui zawk bawk. Damlo an awmin an koh ber ka ni a, nupa inhau leh zurui buaina siam an awmin Anitai pa hian an chungchang thu sawipui turin min rawn ko ve ziah thin bawk. An khaw roreltute zingah min telh ve nih ber chu. Zan khat chu mang ang zet hian ka kawngkan rawn kik dawt dawt mai a, ka va hawn chuan huh hluam hian Anitai nu leh nu pakhat hi an lo ding ran mai a. Fur lai ni vangin ruah leh thli tam a, eng awm lo nen zanah leng vak an awm ngai lo. An mang ang a ni tih ka bati chhit eng atangin ka hmu nghal thei bawk. Anitai pa chu khawsik sang takin tlai atangin a man a, tih ngaihna an hriat loh thu leh a khawng vek tawh ni an hriat thu te sehchilh nawk nawk chuan an sawi a. Kei pawhin na chhawkna ka neih ang ang kengin ka tui puan silhpawlin a intuamin ka zui chhuak ve nghal a. Anitai pa chu chhuatah pher phahin an lo mut tir a, far bati an lo chhi thup mai. Pa pahnih leh an nupuite chuan an lo kil ve bawk a. A khawsik sang lutuk avang chuan ni khaw hre lovin a lo rum ṭuah ṭuah bawk. Hmanhmawh takin puan ka dil a, chiah huiin a chal leh nghawng te ka hru a. Kan a chhuakna ken a sang ber chi chu thir fianah rawt dipin tuiah ka chawk ral a, ka tulh nghal bawk. Ruah lah chu a tla tam dawn chawi maw tih turin a la sur belh sauh sauh mai si a, thli lah a na tual tual bawk si. Ka haw kawng tur ngaihtuahin ka hu phurh ngei mai. Ka sih det lah battery ka thlak lohna rei tawh vangin a chau rau tawh nasa mai si a. Ka thiam ang tawkin Anitaite nufa chu hnemin ka tawng thlamuan a, tawngtaina te ka hman sak bawk. An thenawmte chu naupawmte an nih ve hlawm avangin Anitai pa khawsik sang lutuk leh hlun nasa lutuk a zia hnu chuan mu turin min ṭinsan a, kei leh Anitaite nufa chauh chu kan ni ta. Chhuatan pher phah chuan thuin lukham pakhat bangah ngheng betin ka thu a, pa ber pawh a ngaihtuahawm tak lo vangin an eng thenkhat an chhem hlum tawh bawk a. Min si pha chiah si lovin Anita-i chu ka vei lamah a thu bawk. A khupa khabe nghatin min rawn melh leh zawk thin a, ka lo en sa reng avangin lai takin a hawi let leh thin. A nu chu a chau deuh a ni ang, an pa bula thu chung chuan chair nghengin a mu thlu a, ngawi rengin Anita-i nen chuan kan in en leh zawk thin. Ruah tamin thli tam bawk si, kan far bati chhit chu a chhem hlum leh lek lek thin a. Anitai chuan a thut dan a ning ta deuh a ni ang. Insiam thain bang ngheng a thut a tum ve lai tak chuan ka tum lawk leh ruahmanna ni miah si lovin ka che thut mai. A chhuat nemna a kut chu ngawi rengin ka lo vawn sak a, min vuan let ve lo mah se a la sawn bik lo. A nu leh pa te va en a, an mutui viauin a hriat. Lai tih hriat takin no tak hian min rawn melh a, bati engin a mit a hlimna a rawn chhun det sat sat chu mawi tak a ni. Min rawn melh zawk hnuah a pa te lam a en leh a, rawn harh pawh ni se ka vawnna chun hmu kherin ka ring lo. Chhete hian ka pawt det a, hrethiam ni awm takin tlem te rawn tawlh hret. Nghet takin min rawn vun ve ta a, nghet takin min rawn vun ve ta a. Chutia romantic taka ngawi ringa kan inmelh leh zawk zawk lai chuan ring mang khengin tre ka rawn hla ta mai le, kan van phu chiang teh reng em? A nu pawh rawn harh zawk mai. Rang takin a ruka kan invawnna kan thlah nghal. Engmah thleng lo ang maiin kan awm zui nghal a. A nu chuan lawmthu min hrilh nawn lehin hawn a chi ni tawh si lova riak ve mai tur chuan min ti a. An nupa room ah chuan riak turin min kawh hmu a. Hawn a chi ni tawh hek lo, ka pha buai duh bik der lo bawk. Anitai chu min hruai turin leh mutna min siam sak turin a ti nghal a, keini pawh a nute room lam panin bati kengin kan tho chhuak nghal. A nute chu choka lamah rian tum avangin an khumah min mut tir an tum a, mahse mi nupa khum em a han riah chu ka duh lo vangin Khum bulah chuan puan phahin mutna min siam sak a, keiin bati ka lo keng thung. Min haw lo tih ka hriat tawh vangin mutna tur min siam zawh sak chiah a rawn din rual chuan ka lo kuah chawt mai a, ka tangah bei hle hlein a thaw rang hle. Sitting room hran an neih loh vangin choka zau tak leh pindan chu puanin an ping dang mai a, kan reh ta deuh a ti nge mawni a nu chuan rawn kovin I siam zo tawh em? Tui mi rawn chhawp ta che, a rawn ti a. Zo a ni mai tia chhangin ka kuahna ta tal chhuah tuma a che chiah chu dim takin a hmuiah ka fawh sak ta a ni. Min chhang let lova, min haw lo tih hriat nan a tal sawn duh chuang lo. Khas khen rei lo te kha a van hlu tak em? A beng bulah chuan, Anita ka duh lutuk che, ka ti sap a. Ka lungphu ngaithla ni awm takin ka awmah beng dawhin a bei leh a, choka lamah min pheisan ta a ni. A nu nen chuan an ri rak rak a, ka thil tawn mek ngaihtuah zui chungin hlim rilru em emin mutna min siamah chuan ka mu a. Bati chhem hlumin Pathian hnenah lawmthu ka sawi a, ka chauh deuh vangin reilo teah ka lo muhil ta a ni. Ka harh leh meuh chuan khu a lo var tawh a, mahse fur lai ngang a ni a, rual a tla siap siap thung. Hmai phih tuma ka tho chhuak chu a pa chuan chair a lo thu chung hian, Hey, missionary, tuk chhuah nuam le, i tho nuam em? min lo ti var mai a, hma sawn hle tih hai rual a ni lo. Ka that thu ka sawi chuan ani chuan, Nizana damdawi min pek kha ka ngeih hle mai, ka khawsik pawh zia ta e. Hetianga ka dam zel a nih chuan naktukah phei chuan hna ka thawk leh thei tawhin ka ring a ni. Kan khuai rawn awm hi chu ka lawm ngawt mai a ti a. Anitaite nufa eirawngbawlna lam panin an tui hmunah chuan hmai ka phih a. Haw nghal mai ka tum chu an lo phal lo nasa mai. An ruala tukthuan kil tura min tih tlat avangin thingpui min intir a. Tukthuan ei hun nghakin a pa chu ka titipui ta a ni. Duang tawkin tawng thei rih lo mai la, an sawi ka hrethiam a, ka thusawi an hrethiam bawk a, harsatna kan nei hran pa lo. A pa nen chuan rei tak ti tiin sakhuana chungchang te kan sawi kai a, a pa chuan sakhaw danga inleh chu a nu leh pa, a pi leh pute phatsan leh tuithlar ang hiala a inngaih thu sawiin Kristian a inpek ve pawh chak hle mah se, thlahtute atanga Hindu sakhaw vuan an nih vangin chuti mai kalsan chu a tan thil theih loh thluk a nih vangin a nupui leh a fanute erawh a dodal loh thute a sawi ve niap niap a. Tichuan tukṭhuan te kil hovin hlim takin kan inkawm a, a pa nen kan inbiak lai te, chaw kan ei lai te chuan Anitai chuan min rawn melh de leh sar sar ṭhin. Min duhzia ka hre tawh alawm. Ka rilru pangkhingah chuan he nula hi ka nei thei dawn em maw ni le? Hnam hran kan nih bakah fanu mal neih chhun a ni a, a nu leh pa chuan fel min ti viau mah se an hnampui lo chuan neih tir phal ka ring lo. Anitai ka hmuh ruala ka hlimna pangkhing chu zawi tein a lo rum ve ṭiah ṭiah ṭhin. Tukthuan ei khamah chuan a pa chu na chhawkna leh khawsik damdawi te ka ei tir leh a, chaw ei peih tak avangin a dam thuai ka ring bawk. Ruah sur chep chep karah chuan ka in lam panin ka haw ta a ni. Helai hmun ka kal hma a, ka bialnu nen kan thusawi te ka ngaihtuah chhuak a. Ka kalsan hnuah vawikhat lehkha min rawn thawn tawh a, ka chhang let ta lo kha a nia. Ka kalsan avanga hrehawm a tihzia leh ka duh ang tawk rawngbawla ka awm hnuah ka haw hun nghakin ka tan rinawm taka awm a tum thu te rawn sawi mah se, Pathian rawng ka bawlpui thei loh tur ka Mizopui leh Kristian mah ni se a hnenah kir leh ka tum tawh lo. Tin, Anitai zunah ka uai hneh tawh lutuk. Ani tan khan hun ka nei thei tawh lovang. Hun leh ni te kal ve beuh beuh a, ring thar pawn awm ve leh pheuh thin. Anitai pawh inkhawm ni bikah lo chuan hmuhna hun a awm thei meuh lo. A bika hmuh falna hun phei chu a awm lo hrim hrim. Mi zawng zawng mit nei ve na ngai a, a nu leh pa te lakah pawh in ve na ngai si. Kar tawp ni vat vat se a ti awl thin khawp mai. Tum khat chu kan khuaah chuan hnatlang kan nei ve a, hei hi keini Kristian te huaihawt a ni nghe nghe. Ka chenna atanga pen sawmnga bawr vel lek a awm, pasal sun, hmeithai, a fasen te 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 nena khawsa harsa ve tak te chu an lei let buh sengpui turin thuthlukna kan siam ve rup mai. Heng laiah hi chuan tlawmngai inpuih tih vel a awm ve vak lo vangin an hrethiam chiah lo. Mahse, Kristian te chu midang pui tur kan nihna chang chawiin remruatna ka siam lui a, thil lawmawm tak a lo thleng bawk. Anitai pa chuan buh phurh nan a tractor a rawn thawh chhuah pui a. An khaw hotu beram nei a chet chhuah takah chuan a remchang apiang an rawn tel ve ta zel a. Anitaite nufa pawh chhuna ei tur chhangkangin an buai khawp mai. Nisat zualpui lai, chawhma dar 11 atanga chawhnu dar hnih inkar hi chu an chawl ngei ngei a. Tractor diesel a zawh tep vangin chutia kan chawlh lai chuan Anitaite inah chuan va lak a ngai ta tlat mai. A pa chuan la tur chuan min tir a, pa ho nen titi an duh vangin midang kalpui tur a ti ta lo chuan Anitai chu ko ta hlauh mai a, ka va lawm teh lul em. Kan inkar hre ngat se zawng a tir lo chiang khawpin ka ring. An in kan va thlen chuan hun rei tak amah kuah chak a, tui hal ru em em ka ni bawk a. Inchhung kan lut fel chiah chu khawlum leh lum lo a sawi theih tawh loh. Ka kuah nghal hlup a, Anita ka ngai lutuk che tiin a beng bulah ka phun sap. Ani chuan nghet taka mi rawn kuah letin keipawn a rawn ti thawp sap. A khabe ah dawmin a hmai tlang mawi leh nalh em em chu ka thlir ta vang vang a. Khawlum avanga a chala thlan bawl ṭek ṭek te leh a beksam uai hniang kara thlan tui lo luang te chu tlang mawi tak kara tui hnaput ang mai niin ka hria. Anita ka tia, lai zeta mi rawn en lai chuan duhthawh takin ka fawp ta bawrh bawrh a ni. Mahse, duhaiin ka lo kal thui hman ṭep. Ka inhriat chhuah meuh chuan a khumah a kawr ka lo phelh fel der tawh. Min hnialna leh ṭan derna e nei lova, ka tan inpumpek a huam tih ka hre chiang em em a ni. Mahse ka thinlungah chuan he thil hi ti tur a ni lo, helai hmun a i awm chhan la ni hek lo, i tih tur dik tak hre rawh tih hi rawn ri a. Chu veleh Anita ka thei leh lo, ka thei ngang lo tiin ka thawhsan a. Khum ko tlanga ka thut lai chuan Anitai chuan hnung lam atanga mi rawn kuahin, Pawi ka ti lo asin, i ta ni tur hian engkim ka huam a, vawi tam ka lo suang tuah tawh bawk. I tan chuan eng pawh ka ti ang a tih lai chuan Anita, missionary ka ni a, Isua hnung zuitu ka ni. He thil hi ka tih chuan ka rin Pathian ka phatsan tihna ni dawn asin ka ti a. Ngawi reng chuan min kuah reng a, Tirawh kal tawh ang, khawiah nge diesel chu tiin ka thawhsan a. Ani pawhin ha tha mawlh mawlhin lai zet hian diesel awmna min kawh hmu a, la nghalin tractor ah chuan kan chuang a, kan let ta nghal a ni. Kha mini tang khan ka tana Anita in pumpek zia leh min hmangaih zia ka hriat zual pha. Chutiang a nih lai mek chuan engti kawng mahin ka nei thei dawn chuang lo tih ka thinlungah a chiang bawk si. Heng hnam ho hian hnam dang nupui pasal an nei ngai lo va, an hnampui nupui pasal tur an hmuh zawh loh chuan an chhungte hnai vai, an laina hnai taka mite an nei leh mai thin. Inneih chungchang an khirh em em a, an khaw hotupa pawh ni ila an hnam nula nei inphal chuang lo vang. An khaw thenawma pasal um pakhat pawh khawlaiah hnukin an sawi sa a, ka awm ve tawh hnuah he khaw tlangval pakhat hian a inhlawhna hmun ami an hnampui ni lo nupui tan a rawn hawn tawh bawk a, khua atangin an hnawt chhuak hial a ni. Hnam hnuai hnung leh zirna tha dawng lo an nih vangin an hnam nunphung an vawng nghet em em a, chuvangin kei leh Anitai chu engti kawng mah innei thei tur kan ni lo tih ka chiang em em a ni. Rilru tih pau kho a, hmangaihna khura kan luh thuk zel hmain kan inkar chu chin fel a, tih tawp duhna keimah a lian ta hle mai. Nitin ka tawngtaina ah Pathian ka dil a, Anitai ka thlah hlen theih nan ka dil thin. Engemaw chang chuan naupang zingah ziak leh chhiar zirin a rawn thu ve leh thin. Tunah chuan Bible te pawh a chhiar thiam ve sawih sawih tawh. A ruk tak chuan min mit mei reng tih ka hria, mahse melh loh hram hram ka tum zawk thin. Ni rala thla liam leh meuh chuan ni khat chu ka inah chuan Anitai nu rawn lut hlawl mai. A fanu chuan pasal neih dawn thu min rawn hrilh ta thut mai nih chu. An khua atanga khawpui hnai ber a awm, an khaw mi, an khua atanga pem ta, sumdawng hausa tak mai fapa tan a pa ten a rawn bia lo ni. Ka lawmpui ve ngei ringin min rawn hrilh ve ngei chu ni si a, ka hnim nghal ruih thei. Mahse, hmelah tih lan chi ni si lo. Lawmpuina thu ka thiam ang tawkin ka sawi ve a, ka lak atanga kiang turin duh hle mai la, mi nupui ni tur chuan ka lo phal i khaw lo mai. Nitin Pathian hnenah ka dil a, ka dilna ti hlawhtlingin min lak bo sak dawn. Chhanna tha tak ka hmu, ka lawm si lo, a mang an thlak duh teh e. Chumi ni tang chuan vawi khat mah Anitai chu ka hmu leh ngai tawh lo va. A pasal sakhua vuan turin a pana nawr luih thu te ka hriat tak avangin inkhawm tura rawn kal tak ngial pawh a rem tawh lo tih ka hrethiam. A nu pawh a rawn lang khat ta hle mai. Ka thinlung chu chhun ang mai na na, mahse tih lan a rem si lo. Hlim hmel pu chunga ka tih tur ka hlen zel a thul si. Thla ral leh meuh chuan inneihsawmna Anitai pa ka ngei atangin ka dawng ta. Mahse Pathianin hriatthiamna thinlung leh tawrhthiam dan min pe tawh a, kan tana tha tur zawk a ni tiin ka ngaihtuah ve thei tawh bawk. Mahse a pasal neih ni ah chuan an khaw tih danin mi zawng zawng chu hnathawk lovin mo thlahna hun hmang turin an kal khawm vek dawn a, ni dangah pawh ka lo tel ve tawh thin. Tel lo ngawt ila ka tan a mawi dawn si lo, chuvangin an inneihna hmang hman lo tur chia chawlh lak ka tum ta a ni. Kum khatah ni 20 chawlh kan nei a, kum thum dawn chu chawlh la lovin ka awm tawh bakah natna in a bawh buai miah lovin ka awm a, ka van nei tak zet. Kan pastor kan khawpiah kem sawm zeta hla awm chu ka va pan vang vang a, chawlh ka duh thu te ka sawi chuan ani pawhin rem a lo ti khawp mai. A rang lamin tih tur tul te min buaipui sak nghal a, kar khat hnuah lehkha rawn ken tirin ka chawlh dilna chu an pawm thu min rawn hriat tir ta a ni. Chawlh ka lak dawn avangin Anitai te inneih ka hmang thei dawn si lo va, a tawp nan amah hmuh pahin phatna thu sawi turin zanah an in ka va pan a, min lo dawngsawng tha hle mai. Anitai erawh ka luh hnu rei lo teah pindan lama lut daih a, min en lo hrim hrim. A pa nen chuan inkawmin ani pawhin min lo hrethiam a, hlim taka chawlh hmang tura duhsakna min hlan bakah an mikhual tha te an duhsak thin dan angin chi thlum leh chhang thlum tlem zawng min pai tir bawk. Reife ka len hnuah haw ka tum ta a, kawngka ka pan dawn chiah tihah chuan pindan atanga kan titi a ruk a lo ngaithla rengtu Anitai chu rawn chhuakin Unaupa, hlim takin i haw dawn nia a rawn ti a. A hmel ka ven zawk chhung kha skhen khat pawh a tling lo mai thei. Mahse, min hmangaihna mitmeng leh pasal nei hreh zia te, ka kianga awm a chak zia thlengin ka hmu hman nia. Anitai ngaihtuah chung zelin zan hnih zan mu ka chhin hnuah chuan Mizoram pan turin ka chhuak ta a ni. Zinkawng hrehawm tak kan zawh hrep hnuah Mizoram kan lut tan ta a. Tlangram boruak te chuan ka rilru na te min thawi dam sawng sawngin ka hria. Kan tlan zel a, Aizawl kan thleng ta. Ka awmna khuaah khan telephone pakhat mah a awm lo va, dah ka awm bawk si lo vangin ka chhungte hian ka chanchin an hre tlem hle a, kei pawn an chanchin ka hre tlem hle bawk. Kan pastor in min rawn tlawh changin lehkha thawn ka ziak a, dakah min lo thlak sak ve hlauh thin zawk a, chu chauh chu kan inbiak pawhna awm chhun a ni. Ka haw tur thu erawh kan pastor in lehkha in a lo han hrilh avangin an hre ve a, ka haw hun tur tak erawh an hre lo thung. An rin loh deuha min hmu thut chu mak an ti viau bawk. Ka nu leh ka naute pawh an hlim luatah mittui tla purin min lo lawm a, chutih rualin Mizo pa pawh pa vantlang tak, palian thelh thawlh, ngo lam leh sa inphut khat tak kha ka kum aia kum sawm chuang fe upa angin ka lang ta si a, ka chair bakah ka thu em em a, ka fim ralh tawh mai ni. Min khawngaihna mitmeng kha ka hmuh hmaih hauh lo. Thim dawnah ka thleng a, zan rian la kil lo vangin ka nu lawm lutuk chuan Pathian hian a lawm thusawi nan tiin kan arpui tui lai chu talh chawp a. A hmina zan riah kan kil meuh chuan dar kua ri thuak tawh. Thenawm khawveng ten ka haw thut chu mak tiin a hria piang a rawn kal khawm a, a thenin tawngtai nan hmang a, a rawn thleng thar piangin chanchin min zawh zel avangin zanriah ei hma ringawt pawh khan ka sawi ngai vawi sawm chuang ka sawi hman hial awm e. Artui la eisen loh min rawn ken khawm a, Mizo nih van nuam thin tak em. Zanriah ei khamah pawh inleng kan nei awl lo va, kan kohhran upa te leh pastor te, thalai lama ka rawngbawlpui te, chau viau mai la dar 12 ah pawh kan titi la tuiin kan chet tlatna vel chu ngaihthlak nuam an ti a. Zirtawp nia haw ka ni a, chawlhni zana thusawi tur kan upa pakhat chuan thusawina hun min kian mauh mai bawk a. Phu lo inti hle mai la, min hnawn luih miau vangin Pathian thuchah leh ka rawngbawlna report pe pah turin inbuatsaih zai ka rel ta a ni. Zanlai dar 12 pelh rawk thlengin kan meng a, inleng te an ṭin zawh meuh chuan dar khat a hnai tawh kher mai. Kei pawh ka chauh em avangin mut nghal mai ka tum a, ka nu chuan lawmthu sawi nan ka lu chungah kut nghatin ṭawngṭaina min neihsak a, tichuan tui takin ka muhil zui ta a ni. Mut ka la kham lo kher mai, mahse, min kotu ka nau aw chuan min ti harh chiang nasa mai si a. U, inleng i nei nia, inleng special a rawn tih takah chuan inperh tho thuaiin pindan atanga ka va chhuak chu missionary ka kal dawn avanga min thentu ka bial nu hlui ngei mai chu thutthleng seiah lo thuin min lo nuih sen sen a, hmeltha ka ti thar kher mai. Ka inphih fai zung zung a, ka va thutpui hnuah chuan ka chhungte chuan chance min pe ve ni awm fahran hian chhuan lam siamin an chhuak ta diak a. Chu chu remchangah laiin ka bula thu nula hmeltha tak mai chuan min ngaihzia leh min nghah reng thu te a sawi ta siam siam a. Mahse thil tam kan sawi hmain inleng bawkin min rawn chim buai leh a, rei lo teah ani pawhin min ṭinsan zui ta a ni. Chawlh ka hman chhung hian Anitai ka theihnghilh ngai lo va, chawlh nizana thu ka sawi lai te chuan ka mitthla a rawn lang leh zuai zuai thin. A hmai tlang dik lutuk mai te, a vun chawih mawi tawk chiah a heh sen dal lek lek te, a mitmeng bial kalh mai leh a mithmul sei leh er tan maia min melh lai te ka suangtuahna a rawn lut a. An inneih ni lah a hnai tawlh tawlh bawk si. Thla khat lai ka chawlh avangin ka awm chhung chuhin kan hotu lam lain missionary campaign nei turin hmun hrang hrangah thusawi turin min tir chhuak ve reng a. Ka kalna apiangah ka awmna ka let leh huna ka mamawh tur nia an rin leh an hriat te min pe zel bawk a. Sumfai leh damdawi leh thuamhnaw mutbu thlengin ka van nei tak zet. Anitai pasal neih ni pawh liam ve ta, kei pawh ka let hun a hnai ta kher mai. Thalai inkhawm a ka inkhawm hnuhnun ber tur a lo ni dawn ta reng mai a. Inkhawm banah chuan ka bial nuhlui hmeltha tak mai chuan an ina thingpui inah min sawm a, i he lovin kei pawhin ka zui ve mai bawk. Kan ti ti a, thil chi hrang hrang kan sawi a. Hmeltha eng ang mah se, khang kum liam ta ah khan theihnghilh tumin nasa takin ka bei a. Pathian rawng ka bualpui theih loh hmeichhia ni vangin a lakah thinlung ka hawng thei tawh tlat si lo. Chu zanah chuan an bathlarah thuin rei tak kan ti ti a. Ka taksa chhe ta lutuk te chu en kanin tun hma ang bawka min hmangaih reng thu sawi mah se, kei chuan chiang takin Pathian tana inpe thei lo chu ka tan nei rem loh thu leh rawngbawlna min dip theitu tura ka rilru la peng lo turin ka hrilh a, a rilru nat hmel kher mai. Hei leh chen ka thuthiam angin ka lo nghak che a tiin lungawi lo takin min en mah se ka nui lui a, engah mah ngai lo ang maiin ka hawsan ta a ni. Ka let ni tur a lo thlen chuan thil pek tam tak nen kal tur ka nih vangin min duhsaktu kan upa pakhatin a gypsy in a hmun thleng min thla tum a, mahse bawngtawlai lir kal theihna thleng bak motor kawng a awm lo vangin Ka bungraw hawn tur te min phurpuitu tur tlangval chak tha tak pali panga vel ka mamawh zawk thu ka sawi vangin motor hman tur dang min dappui a. Tlawm ngaiin kan bial thalai leader chuan an motor chu a rawn thawh chhuahpui ve leh bawk. Tichuan hlim takin Vairampur thingtlang khawmawng ping leh khawro zet panin kan chhuak ta a ni. Thal lai ni vangin tlemin ka la sawt deuh. Motor thlen theihna chin atang chuan kein kan bungrua te phurin kan kal ta chau chau a. Hah zawr hnepin ka khua tih ka lo chhal ve tawh. Ka missionary na hmun chu kan thleng ta a ni. Ka chenna hmun te chu min thlahtute chuan chhian tiin min khawngaih em em a. Rawn kal leh ngei an tum thu leh sak that sak min tiam ve bawk. Chutia ka haw thut chu khaw mipui min lawmtu pawn thahnem ve khawp mai. Ka thil hawn thenkhat ka lo sem ve zel bawk. Min thlahtute zinga mi pawna meizil zu thu chu inchhunga a rawn lut a, a rawn ri deuh bawrh bawrh mai. Nula hmel tha deuh hang lam pian nalh taka hmuh thu a rawn sawi rualin tunge nih ka hre nghal mai. Hriangin ka awm duh lo thung. Rei lo te ah Anitai chu a nu leh pa te nen an pathumin an rawn lut zui ve nghal a. Ha ngaihno bei zet, pawisawi lo hmel pu hliah hliah ni vangin ka thiante ho pawh chuan hmel than tiin an en nasa hle tih ka hria. Ka haw vanga an lawmzia te rawn sawiin ka dinkawm a. Ka thianten kan tawng an hriatthiam lo vangin a changin ka lehlin chak bawk. Tichuan, tui takin kan titi a. Mizoram chanchin leh ka haw laia ka hun hman dan te ka sawi nual hnuah chuan Anitai chu enin khawiah nge pasal a awm ka zawt ve bawk. A pa chuan lo chhan khalh thuaiin kan nawr lui thei ta ngang lo a ni. Pasal neih ai chuan thih mai duh thu sawi ta si a, chaw ei duh bawk si lo. Ka fanu neih chhun hi hlim taka pasal nei turin ka duh a, a duh lo chung nawr lui lo turin thuthlukna ka siam leh ta zawk a nih hi a tih lai chuan ka mitmenga hlimna chu thup hram hram ka tum a. A ruka min en rengtu a ni tai, ka ngaihsak duh miah loh lam chu va hawiin i lo raipuar tawng chu tihna ka laiin aw ka va ti kher a. A ni tai chuan pangchan hmel zet hian min rawn en a, fiamthuin phir ka pai mek alawm a rawn ti a. A nu leh pa te nen chuan kan nui ho dar dar. Chumi ni tang chuan Anitai nena kan inhmangaihna thianghlim tak chu a par vul leh ta niin ka hria. Engtin nge kan awm chhunzawm zel ang tih erawh Pathian kutah nghatin Kohhranin min chawm zui theih tak lo vanga min kohhawn tum dan te, Anitai ka kalsan theih lo vanga kum 15 zet he khua ka awm chhunzawm dan te, Anitai nen harsatna tam tak paltlanga kan inneih dan te leh Mizorama ka hawpui dan te ka hman veleh ka rawn ziah chhunzawm leh ang. Tun atan chuan he thawnthu hi tihtawp lai lawk a lo ngai ta a. Harsatna tam tak paltlanga ka hmangaih Anitai ka nei thei erawh he thawnthu ka ziah laia min tihlimtu ber hi ni si a tawp ta. Awle, tuna ta chuan ka ti zawng kha a lo ni leh ta a, a ngaihnawm ka ti kher mai. A ziaktu hian a rawn sawi ang deuhin Pu Silaizawna lehkhabu Anitai kha ka hre chhuak nasa hle mai a, a story kalphung chu inang chiah lo mahsela Anitai tih hming a nih tak avang hian lung a ti leng khawp mai. Like te subscribe te min la hmehsak lo ten min hmehsak theuh ula, nitinin story thar ka rawn dah zel dawn a ni. In zavaiin hun hman nuam vek ule.